Kristian Thalai Pawl Vairengte Chhim Veng Branch YouTube Channel Subscriber te leh Viewer zawng zawng te min zavaiin KGP inlengah kan lo lawm vek a cheu. Hei ka bulah hian nula Vanlalsawmi a thu a. Vairengte Chhim Veng Kohhran ina Bible zir chhuak kan neih hmasa te zing a mi a ni a. Tin, ani hi MTH Vairengte khua atanga zir chhuak hmasa ber a ni a. Amah pawmna hun tha tak mai kan nei hi kan lawm em em a, a hmasain sawm chi bei le. Chibai hle. MTH lai mai inzir chhuak te hi keini chuan kan chhuang em em che a. Khang hun lai te khanin i Vairengte ah hianin Bible zir a mang kha an awm lo ni. Chuan eng harsatna te nge i tawh chho a, i zirna kailawn i zawh chhoh dan hi min han sawi sak ta che. Ni zanin hianin KTP inleng te chungah hian ka lawm hle mai a, i hetiang ang hun tha min han siam sak hi hmasain lawmthu ka sawi a ni. Zirna hi a bul te atangin ni e, primary hi Aizawla kan awm lai Keltawlh Primary School ah ka kal a, Keltawlh chu tunah chuan Dinthar an ti tawh a maw? Aw Keltawlh School ah tih kha ni thin a nih chu rei tawh khawp mai a. Chuanin kum sangkhat zakua sawmruk pakua ah Vairengte ah hian kan rawn pem thla a, primary kha ka zo lo a, ka zir zo lo a, chuanin Vairengte ah hian ka chhunzawm a. Primary te, middle school te, high school te kha Vairengte ah hianin ka zir zo a nih chu. Tichuan Kan hun lai khan chuanin pawl 11, pawl 12 tih kha a awm lo a, PUC, Pre-University College tih khanin dah a ni a. Chu chu kan khuaah hianin a awm loh avangin hmun dangah Aizawlah te ka zir chhunzawm ta a. PUC kha Pachhunga University College-ah ka zo a maw? Tichuan BA hi Lady Keane Girls College, Shillong-ah ka zir zo bawk a. Tichuanin BA ka zir zo kum kha kum 19 83 a ni a. Ka zir zo kha Aizawl lamah ka awm a, hna te kan zawng a, kan thawk ve a ni. Tin, hna nghet te pawh kan exam a, i Pathian zarah ka tling ve zel a, appointment letter kha min pe a, UD ka exam a nih chu ka tling a, Aizawl a thawk turin Forest Department ah. Mahse, khatia ka zawm hma deuh mai khanin Pathian kohna kha i ka dawng ta a ni. Tichuan, chumi avang chuanin BD kha zir turin ka inbuatsaih ta a, ka zir ta a. Ani chuanin BD zir turin Pathianin a kohna che engtiangin nge i dawn dan min han hrilh ta che? Nia, i Pathianin a min koh dan hi min kohna hle mai a, pakhatnaah chuanin kan chhungkaw thlarau nun Pathian zia kha min hmuh tir a nih chu. Hei I Pathian ropui nan vek ni se langin i Pathian hi ropui em a kan chhungkua a hna min thawhsak dan hi. I ka nu leh ka pa te hian kohhran lam hi an ngaihtuah lo va, i an taima em em a, hna an thawk a, i fanau rochan te tan theih tawk an chhuah a, amaherawh chu i hetiang kohhran lamah khan min hruai lo va, i khang zawng zawng kha I Pathian thlarau khanin min hmuh tir a, kan chhungkaw thlarau nuna kan pachhiat zia kha min hmuh tir nasa khawp mai a. I hetiang tiat lek ka nih atang khanin i chhungkaw thlarau nun phurit kha min phurh tir a maw? I chumi vang chuanin Pathian hian hun pum senga i i rawngbâwl tur khanin min ko a. Tin, a dang lehah chuanin nichina ka sawi ang khanin sawrkar hna tha tak mai kha ka hmu chiah a, kan nu leh kan pa te pawhin min zirtirna zawng zawngah khanin i anmahni i tanpui let kha i a hun tawh a ni. I chutiang pawh ngaihtuah thei lo khan i kumkhua sawrkar i Chhiahhlawh ti mai ang, sorkar hnathawka awm ai khanin i Pathian tana hun zawng zawng hmang tur khan min ko bawk a ni. Chutiang ang lian deuh deuh i chi hnih chuanin min ko a. I chumi atan chuan a pawimawh hmasa berah chuanin Pathian thu zir. I BD zir kha i min hriattir dan a nih avang khan BD chu ka zir ta a. I chuan kum sangkhat zakua sawmriat parukah ka zir tan a, harsatna kha ni e, harsatna te kha ka tawk a, i ka dam ta lo a, thi lo chauhin i ka lo hawng a ni, chhan chu ka kal hi a function lo va maw, i thi tur dah te pawh khanin min dah a, mahse i Pathian hian a thil tum kha i hlen a tum ve aniang keimah hian i chu chu i zir tur khanin i damna te kha min pe leh zel a, tin kan let leh lawk anga kohna ka dawn dan kha maw? Khami chhan lian deuh deuh a min kohna karah khanin i ka tan khanin a awlsam mai lo a nih chu. I kan tleirawl lai nula kan nih tan tirh chhoh ah khan angah hianin ih nula senior nih hi ka tum lo reng reng a, aw ih nula senior kha an hnung lamah te kan nui ve thin a, ih chuan nula senior nih kha ka tum lo reng reng, mahse umm Lalpan min koh khanin ih hun pum sengin tiam chin awm lo a ih nula tur khan min ko a nih chu, chu chu har kha ka ti em em mai a, ka in ui ve khang lang a nih chu, ka in ui em em mai ka nulatna kha, tin nula senior nih tum lo kha ka lo ni bawk sia kha kha har ka ti em em a, amaherawh chu Pathian min kohna kha nat em avangin ih ka nulatna kha ka hlan ta a, ih tiam chin awm lova nula tur khan Lalpa hnenah khan ka inhlan ta a ni. Ih chumi kan inhlan chiah chuan ih thil mak em em chu ih Lalpa hian ih hei thinlung hausakna kha min rawn pe nghal ta a, aw thinlung hausakna kha ih ka nei ta a, chu chu Tun hun thleng hian a la dah reng a, ih sum leh pai pawh nei loh chang a awm a, mahse thinlung kha min ti hausa tlat mai a, ih mang mang an chiam lohna at riauna kha ih ka nei reng mai ni chu, ih chu chu a tir atanga min pek kha min laksak tawh lo. A van ropui ve aw, a nih leh BD i zir zawh hnuah chuanin eng nge i zir zawm ta zel em? I dam loh hnuah khanin zirna lampang hi i chhunzawm ta zel min han hrilh lawk em? Aw, nia, i khatia kan dam lo kha kum khat ka chawl a, i tichuanin ka nu leh ka pa phei hian chuan ka lan phal tawh reng reng lo nih chu. Tin, kan Synod lama kan hotute pawh khanin i thi chhawng a na ka nih avang khanin i mi kaltir leh kha an ngam tawh lo va, i chuan an ka chungchang thu khan rel a, chuan lehkha hi an rawn thawn a, i a duh leh zir leh sela, a duh leh zir lo zir tawh lo sela, keini chuan a chungchang thuah hian i a hriselna thuah te hian mawh kan phur lo vang an ti tawp a nih chu. I tichuanin i keimah a Pathian hnathawh kha tawp thei si lo a, i zir leh tur khan ka inbuatsaih ta. Ka pa khanin i eng nge ni mi kha a ngaihtuah lutuk a, kal tawh lo se min ti ni ka nu leh ka pa khan maw chuan a a nih leh kal lo thei lo i nih chuan kal la i i thi a nih chuan i ah martar in a thi kan ti ang che min ti tawp a nih chu i chuanin keimah duhthlanna in ka nu leh ka pa lak atang leh i kan synod hotute lak atang khan keimah duhthlanna khanin i Pathian min kohna kha nasa lutuk a maw ka kal ta zel a nih chu ka zuk kal leh ta i mi ei ang te ka ei thei lo va tikhanin i ka dam lo thin a ka dam loh thu hi ka zir chung zawngin ka nu leh ka pa te hi vawi khat mah khan hrilh ngai lo aw i an rilru na thin sia maw tikhan ka dam lo a thianten min buaipui a ka zir a i khatiang khanin kum sang ka zuk a sawmkua ah khanin ka rawn zo ve ta a i tichuan i enge i tih zel tih ah khanin i kum sang zakua sawmkua kum tawp lam November i ni khatah khanin kan hotute hianin i Synod Office ah Kohhran Hmeichhe Department ah i thawk duh em tiin lehkha te reuh te hi an rawn thawn a maw i duh chuan lo chho nghal rawh an tia chuanin ka lawm lutuk a i mahse Ka nu leh ka pa vek khanin Dam kawr dam lo nasa lutuk i haw ve haw la cher em em kha ka nia. An phal lo le anih chu. Mahse, hei kan kohhran rawngbawltute, kan upate pawh khan kal tir rawh u, kal tir rawh u an tia. Tikhanin i rilru nuam lo deuh chung khanin min kal tir leh anih chu. I chumi chu kohhran hmeichhe department ah khan assistant coordinator hna hi i Pi Zomuanin a pasal doctorate zir tur kha a zui dawn avangin a ruak a maw? I Pi Zomuani hmunah khan Pi Kimi chho a, i a aiawh tur tiam chin nei a nih chu a lo haw chuan thlawn leh tawp tur kha ka nia. Mahse i ka han zawm ta a, i Lalpa khan min ti dam zel a maw? Ropui lutuk a, dam lohna harsatna awm lo khanin ka thawk chhunzawm ve ta zel a. Chuan khatia ka ka thawk kha eng nge ni Pi Zomuani kha a lo hawng dawn a, a lo haw khan chuanin i ka thawn tawp dawn a nih chu tih kha ka inhre reng a, a zir chhung zawng kum hnih chhung khan ka tawngtai a nih chu. Ka tawngtainaah hianin i Lalpa hian zawi te hian i zir leh turin min tihna hi chu ka dawng a ni. Mahse, ka um zui ngam lo a ni. Ka um zui ngam reng reng lo a. Chutih lai chuanin i ka thawhpui Pikimi hi a tha em em a, mi pawh dawm thiam a. Bible study nei tur hianin lunglengah a kal dawn a, chu chu min zui rawh tia ni e ka tia i ka zui a ni. Tah chuan lunglengah chuan i Zawlnei Tluanga an ti a, Pu Tluanga chu chu a awm a, i kha kha kan haw dawnah khan U Kimi khan ti rawh, i Pu Tluanga i va tlawh ve ang, enteh Pu Tluanga hian i ka awm dan tur zawng zawng hi a sawi lawk vek a, Lalpa atangin thleng dik lo pakhat mah a awm lo a, i i duh ve tho ang a ti a maw ui ka duh lut tuk a kha kha nga ti nge hma pawn i sawi loh chumi vang ringawt pawh chuan ka kal duh ang ka ti a maw i ka duh lut tuk a kha ka awm dah leh zel dan tur kha mi lo aw aw pi Zomuani lo haw chuan ka thlawn daih dawn sia i khami vang khan Lalpa khan engti turin nge min tih khawiah nge min dah tih kha ka hre chak lutuk a ni chu ka hre dawn lutuk a ni chu aw chuanin Sunday zan in inkhawm banah khan kan va kal a an lo khat lui lui a umm dar 12 velah hun kan chang ve a chuan ka pu chuanin ih ka kut kha vuan a ka mar kha dek a lo tawngtai ve rawh aw tia aw le ka tia. Ngawi reng khanin a tawngtai a maw? Tah chuanin Lalpa chuan i zir chhunzawm zel tur chein a ti che a nih hi. Mahse, India ramah chuan a ni tawh lo. India ram pawn i foreign lamah a ni. I i chhunzawm ngei i kha i i ti ngei ngei dawn nia aw kha tia ka nuih khan sa lutuk a. Chu chu I awih na nge a tia, E awih lutuk ka pu, i keima tawngtaina ah pawh i zir leh zel tura Lalpan min tih avang khan i a dik lutuk a, ka lawm lutuk a, ka lawm lutuk kha ka nui a nih hi ka tia maw? I i ka lawm lutuk a chuanin tuna i hna khi i tikhianin an i an maipar thlawn tir dawn lo che a, Ih ah Pi Zomuani pawh chu lo haw mahsela ih dawhkan dang an siam anga tikhanin ih i thawk zel anga i thawk zel anga a ngheh i ngheh veleh i kal thauh dawn nia tia maw chung zawng zawng te chu a thleng dik vek a nih chu. E tling lo tak chunga a rawn i bawl chak chuan mal a sawm zel che nih chu tiraw? Aw a ih a mak lutuk Pathian khanin Ih, khatiang khanin Pi Zomuani kha lo haw ta ngei a, tah khan kan hotuten dawhkan kha an siam chawp a, ih, min thut tir a, a awm awm kha Kohhran hmeichhe thil pawh ni tawh lo kha min thawh tir a maw, min thawh tir a, tikhanin ih, ih, hei ka pu chuan i ti chhunzawm em a tia fanu te a rawn kal tir a Vairengte ah hian maw, ih, i dawr chhunzawm em a tia ka dawr chhunzawm zel a tikhanin umm. Ih khatia kum hun a kal zel khanin Kohhran Hmeichhe Department atan khanin Assistant Coordinator kha ih post kha an siam an rawt ta a. Ih dil tur an tia chumi chhung chu min chawlh tir a, kan dil teuh hlawm a ni mi hrang hrang khan. Tah khan min la ve leh ta maw? A nghet khan ka thawk ta a. Chuan kum khat a nghet a ka thawh khan hetah NCCI kal tlang khanin ih WCC khanin min chawm, min sponsor a. Ih US lamah khan seat ka hmu a. Mahse visa kha ka hmu thei lo reng reng a. Ih khawchhak lamah khanin min pe leh a. Ih khawchhak lamah khan i duh thlang rawh Singapore nge South Korea an tia kan hotute khan South Korea thlang rawh an tia maw South Korea kha ka thlang a chuanin a fel ve leh khanin kum khat kha a ni tawh bawk a ka kal ta nih chu ka chhuak ta tho a ih chuan Khami kar te khan ka rawn pawt chan lawk che anga enge in hotuten nga ti nge South Korea chu thlang tura an tih chhan che i sawi thei em? Ih an min tih chhan nia lang kha chu ih South Korea chu ih Kristian khawvela Kristian chak ber ih nung ber kha a ni khang hun lai te khan maw tunah pawn la ni tho anga an ropui lut tuk a ih ah ih kan zirna hmunah te pawh chuanin mi sang hnih chuangin Pathian thu kan zir a nih chu khatiang khanin ih seminary pawh tam a maw ih kha kha Singapore ai khan chuan min duhsak a nih chu. Chuan khanin ka kal ta a, ih kum khat chauh a nih vang khan hlawh nei lovin kal rawh se min ti ni chu. Hlawh lovin ka kal a maw rinna in. Mahse Pathian kha a ropui lut tuk a inhlawhna te min siam a, kha kha sawi teuh thei a mahse hun kan nei lova a ngai lang. Tichuanin ih South Korea khanin ih kum 2005 August ni 31 ah ih South Korea kha ka thleng a, ih fall semester an tia September ah ni khat a zawm tur a nia, a hun dik takah ka thleng ka thleng a, ih ropui hi ka ti lut tuk a maw? Ih chutah chuan ka han zir ta a, ih MTH chu Lalpan ih ah min tirh ang ngei a, zir rawh a tih ang ngei a, zir ka nih lai kha ih a ropui ka tihna lai chu nia degree lampang tak ai khan aw tichuanin kum 2007 March thla khanin ka zir zo a ka rawn kir leh ta a, ih ka hmun ngai kha ih luah min phalsak avang khan ih Kohhran Hmeichhe Department ah vek chuan ka awm leh ta a nih chu. A ni, sakhua hrang hrang hei India ram chhungah kan awm ta, nang phei chu ram pawnah ka kal khai ti leh bawk sia, tawng hrang hrang kha hei Mizo phei chu kan zir chak lo ni, khatiang ang khan tawng lamah hianin harsatna eng eng te nge i tawh chhoh dan min hre thei em aw? Umm, nia tawng hi maw English hi Ih Mizo rama ih zir chhuak kan nih tlangpui avang khanin English te hi ih thiam that hi har em em e, Pathian thu phei chu har lutuk a maw? Ih amaherawh chu Pathian khawngaihna avang khan ih kan zir chhuak thei a, ih mahse hei ih Calcutta velah chuan Bengali kha hluar ber a, Bengali tawng hi ih kan thiam lo lutuk a min zirtir a thla thum chhung chu thiante hnenah kukur tih chiah ka hria ka ti thin a chu chu ui tih na ania ih kan nui vak vak thin a kan thiam thei lo va maw mahse bo lohna tawk kha chu kan thiam ve zel a South Korea pawh khanin AOB kha min zirtir a ih chuan thla thum vel kha tawng kha min zirtir a. Bo lo tawkin kan awm a tin kan chenchilh bawk avang khan anmahni khanin ih sap rawng hi an thiam lo khawp mai a, mahse khati chung khanin ih khawvel industry ih lian sawm zingah an tel pha a, sap rawng lo hian thil an ti thei ni ih aw chumi vang chuanin sap rawng kha an an thiam lem lo em em a, ih keinin Korean tawng kha harsa kan ti em em bawk a, ih thian khan ngaina bawk sia thian insiamah te zaizirin ih kan ti a, zaizir ten zaizir tawp pawn min kawm pe a maw, ih khatiang khanin kan ti a, khang a tawng kha harsa chu ka ti engkim mai kha ih khawlai velah khanin anmahni tawng hianin ih An tar vek a, anmahni tawng khan duh lutuk a maw? Ih tin an ih an tradition khan ngai pawimawh lutuk a, restaurant ah te pawh fork te pawh hmang duh lovin chopstick ngawt an hmang a, ih khatiang vel te khan a nia. An tawng chu kan harsat pui ve khawp mai. Mahse. I kan khawsa thei e. Rawngbawlna kan luhchilh hma tak takin inchhungkaw chanchin pian leh murna min han sawi zau sak deuh hlek la. Aw ni e, i kei hi i Champhaiah Champhai Vengsangah ka piang a, i unau pianpui pathum ka nei a, i hmeichhia pahnih leh mipa pakhat. I tichuanin Vairengteah hianin ah kum sangkhat zakua sawmruk pakua kan pem thla a. Chutah chuanin i ka pi kha nin min thihsan a, ka pu hoin ka nu leh ka pa maw khatiang khanin kan chhuk thla a ni. I chhungkhat laina i nei hran pa miah lo khanin kan chhuk thla a, mahse Vairengte hi nuam kan ti ve ta em em a ni chu i a kan intineitu ta em em bawk a. I chuan kan sawi tel duh chu i ka nu leh ka pa te i ka pu te hian min thihsan vek tawh a, tin chu ka nau mipa kan neih chhun leh a nupui pawn min kalsan tawh a, i chumi min kalsan hma chuan i Pathianina i min koh chhan zing ami i kan chhungkua thlarau lam kan re theih lutuk na kha maw i khami kha thlarau lamah hian mal min sawm ta a, i chu chu i ka sawi lang duh a, i tin ka pu kha hei ka nun i min hruai em em tu pakhat a ni a thlarau lamah a chhan chu i hmanlaia Lalkhawnbawla lo awm ve tawh kha a nia. Lalkhawnbawl khan chuan zu an in ngei ngei a ni. I mahse missionary ho te khanin i an khua kha an fanga hualtu khua i an nia maw? Chuan Isua hi lo ring ve tawh rawh u an tia. Chuan aw le an ti ta. Ka pu chuan aw le tih kha i rinawm tak khanin a vuan char char mai ni. I Pathian kha maw? I chuan zu a nghei a, i chuanin rinawm tak khanin i a vuan a, i a thih ni thleng khan a ni mai. A thih hma ni thum velah khanin i Vanram khi a han kal lawk nghe nghe a nih chu. I kum sawmkua pali mi ni khanin a thi a, natna pawh a nei lo. I chutiang khawp chuanin Pathian malsawmna a dawng a. I a tap vak vak a, ui lutuk kha i i khawvela lo kir leh kha. I a hmun mawi zia te ti khanin i a tap a, i a van pawi tak em aw a tia Pu Vena khan i kan lo record lo a ni a ti nghe nghe a, i chu chu ka pu chanchin hi ka zep tel dawn nih chu chhungkaw thil ah khan maw tin Pathian thu ka zir kha a lawm em em bawk a, i ka pu kha i French ram te pawh kha ka la i aw ka ngaisang lutuk a maw ka pu chu. I chutiang chu a ni ve a. Tin, i hei ka nu leh ka pa chuanin fate an hmangaih em em a, i theih tawk chhuahin an thawk a, i kan neih loh hlauvin, ei loh hlauvin. Mahse, Pathian thu i zir lampang kha a hlutna an hre lo nih chu. I chuanin mahse Pathianin hna lo thawk a, i gospel camping kha i kan zir zawh dawn kum January thla khan kan kohhran a awm a, chutah chuanin an lo piang thar vek mai ni. Aw chumi tluka i ka lawmna sang hi ka la hrehawm lo mang e aw ka ti nih chu ka lawmna hi a nasa lutuk a maw. I tichuanin i ka keipawh kha ka zo a ka haw ve ta a, chuanin Ka pa phei chu a pian thar atang khanin i zing tawngtai inkhawm hi a thulh lo reng reng a dang phawt chuan i khatiang kha nia ka nu te pawh kohhran hmeichhia te in hmang thar leh a tikhan Pathian kha an lo bel a tin i hei sawma pakhat pek kha ka ngen thin a an rem ti ngai lo a chung te pawh chu min phal sak vek a i chuanin i Chhung inkhawm nei te pawh hi an duh reng reng lo a, hnathawk mi kan ni a tul lo an ti tlat a, i chuan i chuan i duh leh nei rawh an tia, i Sunday zingah hian ka nei thin a, hetiang chen lek hi ka ni, i zak chung chung hian ka nei a, i chuan nitin nih te kha chu tul an ti lo a nih chu, chung te pawh chu i Pathian khan ka ka pa te thinlungah khanin a thawk a. Chhung inkhawm te hi an nei tawp a, sawma pakhat te pawh hi an pe ta ngar ngar a. Ih chuanin ih ka zir zawh khan ih mi zir ang pawhin a zir lo a, dam lo reng rengin a zir a, ih a ropui em mai ih tiin Pathian thu zir hlutna kha an hre ve ta maw? Ih lawmthu sawi nan ih biakinah dar i pe ang an tia, ih tichuanin dar pawh rik chi hi ih ka nu leh ka pa khanin ih BD zir hriat reng nan leh Pathian hnena lawmthu sawi nan an pe anih chu. Chu chu anmahni hriat reng nan pawh hianin kan sawi chhuak ve hrim hrim duh a maw? Ih tin a dang leh ah chuanin ih Pathian hi a tha lut tuk a, ih khatiang khanin chhungkua kha ih an thlarau nun kha ka vei nasa lutuk a, an piang thar vek tur a ni tiin ih unau fate pawh hi ih tikhanin ih kan bei thin a ni, counsellor te kan laksak a, ih khatiang khanin nun hi chu kan nei vek niin ka hria a, ih chulai karah chuanin kan nutra neih chhun ih ah Laltanpuia fapa ih a fate zinga mi mipa awm chhun bawk a nia, chu chu ih Pathian thu zir duhna kha an nei ve leh tlat mai ni chu tikhanin ih Ke Rosangliana a nia, mama kan ti mai a, ih a zir ta a tikhan a zir a, BD zir zawh hnu pawh khan MTH te kha zir ve leh duh ta a, tikhan MTH te kha zir a, first class ah te khan a rawn zo a nih chu. Aw Pathian hi ropui hi kan ti em em a, ka nu leh ka pa te, a nu leh a pa te an awm tawh lo maw? Ih ka hre vawng, kan hre vawng vawng thin. Chuanin ani pawh chu ih tunah khianin nikum August thla khanin Synod Office ah SLNPB Department ah Assistant Editor in hun pum rawngbâwl tur khan a lut ve bawk a, chu chu kan lawm em em a, lawmna kha ka sawi chhuak zo thiam lo ang tih ang khawp hianin Pathian hianin lawmna min pe niin ka hria maw? Chung chu sawi tur tam tak zingah ih kan sawi a, ih nia keimahni chhungkua kher lovah ka unau fa te pawh hun puma rawngbawltu te pawh an awm a, ih mahse sawi tur tam tak a awm a kha kha duh tawk hrih mai a tawrh aw. Pathian hnenah hi chuan kan mamawh leh kan duh ang ang te kan dil a, mahse kan beisei loh lam pang daih atang hian malsawmna kan dawng a takin inchhungkua pawh a lang chiang hle mai ka hria aw. Rawngbawlna i chhuahma hian Kohhranah leh KGP-ah engchanvo te ngei chelh a, I rawngbâwl an min hrilh thei em? Nia, i Pathian thu zira ka chhuah hma kha kan kohhranah hian i hun chu ka hmang tam lo khawp mai a, a chhan chu HSLC kan zawh khanin hmun dangah khanin lehkha zir te khan kan han awm bo a, i HSLC kan zir hma lam ang zawng te kha ni mai maw? Kan kohhran indan kha sangkha zakua 77 a ni ta a ni. Chu chu hetah ih Pastor Quarters a biakin awm lai khanin a nia kan inkhawm thin a, ih inkhawm hi ka pelh ngai lo a nih chu ve hrim hrim a ka dam phawt chuan ih tikhanin KTP ah hian ih kum 1979 khan committee member ah min ruat ve a, amaherawhchu ih kan chhuah san ti tih ta mai deuh avang khanin ih ka awm zui ka awm rei lo khawp mai a, ih amaherawhchu khami hma khan ih hei KTP hruaitute ih Chung hun lai chuan min ruat ve lai pawh chuan leader kha Pu Upa Siar Vanlalvena a nia, assistant leader kha Upa Ti Roṭhianga hi nia, secretary kha Tlangval Lalbiakthanga maw a nia, assistant kha Upa B Vanrammawia a nia, treasurer kha Upa Dil a lian a, a ni bawk a ni. Ih chuan committee member ah khanin ih nula eh hmeichhia pathum ih Pi Ronguri leh nula Lalliantluangi tunah Aizawl ah a awm a maw leh kei hi min ruat a. Ih tin ih Pu Dolaia eh te kha an ni an an awm tel bawk a. Ih Uskat Ramthianghima leh ah ih. Pu Ke Lungmuana leh Pu Zawlrokunga te khang te kha Pu Ti Lalthanmawii hi a awm tel bawk a, Pu Lianthanga nen. Chu chu a ni a, ih an puitling khawp mai a, ih kan rawngbawlpui te kha. Keini chu nula tleirawl te mai kha kan nia. Tihianin min huang hung a, ih hnatlanah kan hnatlang dal dal a, ih chuanin kan hnatlan te pawh hetah Aitlang lamah thing zai te kan pu a, biakin thutthleng tur kha Kan pua a rit deuh te kha chu pahnih ten hmeichhia kha chu min zawn tir a, a te deuh te chu a mal te khan min put tir ve a, tikhan kan hna tlang tang tang thin a. Ih tin ih intihhlimna lam te pawh hi an ti tho a mi khan haw khawm thiam a, ih sangha man ang u an tia, ih tikhanin ru te khan vua ih sangha te kan man a, hlim takin kan awm ho thin a ni. Kan inpum khat em em a, ih tin ka hriat reng chu hla hi kan zir thin a, hla hi kan zir nasa em em a, kei hi ka zai thiam miah ka inti lo va mahse tha tak khan kan attend ve thin a nih chu. Ih chuanin ih hlapui hlir hi min zirtir a maw? Hlapui lampang hlir hi Lalber te Lalber tih te, Davida ṭah hla te, Hallelujah chorus tih te, Jerusalem ka in ropui tih te, Jordan lui ral tih ang chi maw i khatiang ang chi te khang kha kan thiam em em mai nih chu. Hmun danga ka awm pawh hianin i khatianga zaipawl pui ah te pawh kan tel hian ka bo ngai lo. Lo tha lutuk a maw? Zai zai lamah thaw hlawk lo mai la. I mahse i kha kha a bul a bul ber chu kan hruaitu tena min enkawl that na kha a zar kan zo ni tih ka sawi duh a maw? A lunglen thlak em em a. Tin sum tuak te pawh kha kan ti ve a. Sum tuak tak tak dan tur kha avanga drama te kan chang a, pangpar bawm te kan chang a. Ih khaten khanin ih hun kha kan hmang nuam viau in ka hria a ni. Ih tin fellowship hi ih tawngtai inkhawm hi ih Pathian hi chawhnu inkhawm banah hianin ih a awm ziah bawk a chutah chuanin kan kal ziah bawk a ka la hriat reng chu Pu Dolai kha hruaitu nia tihianin hruaitu a nih khan Bible kha chhiar a ih Theophil tha ber tih kha thei pil tha ber tih khan oi ka hre reng keini tleirawl nui duh kha kan nui char char a nui ri ih a ngam bawk si lo khanin maw ka theihnghilh thei lo reng reng ih mahse kan hruaitute kha lehkha lamah khanin thiam dawk sang lo mahsela an tha em em a ih thahnem ngaihna leh tih tak takna khan an nun khan min hruai a, ih chu chu a ni a, ih hei ih thusawi leh eng emaw lam te kha chu kan ti chuang lo, min ti chuang lo, tantute ah te min ruat ang a, kan inkhawm taima em em a, kan dam chuan inkhawm hi kan hlah lo. Khatiang khanin ih Chanchin thui tak kha sawi tur ka nei lo. Aw. A ni leh tikhan rawngbawlna te in nei chho zel kha a ni a. Mi rawngbawlna i ti zawh hnu a, i pension hnu khanin enge i hun hman chhoh dan te, i rawngbâwl chhoh dan zel te min hrilh thei em? Nia, i Rawn haw zeuh zeuh chang hi kan nei a maw? I kan i min hriatpui ang tho khan Christmas te pawh kan rawn hawng a. I tin ka Pathian Pathian thu kan zir lai atang tawh khan a hminga i Pathian thu zir a chhuak ta na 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 kha chu i Kohhran khanin min lo duhsak ve a. Thu te kha min sawi tir thin a, thiam lo chung chung hianin i thu kan sawi thin a. I chuan rawngbawl a khita kan awm a, kan lo haw chang te pawh hianin i Christmas ah te pawh i hun min pe ve ziah ni hian ka hria maw? Tin, i zanhnih khat Sunday chama kan lo haw zawk chang te hian i thawhlawm hlan tur te hi i tur te hianin min theihnghilh ngai lo, min ko ngei Ngei a khami khan a lawmawm lutuk a maw min hria i nu leh pa kan neih kha ni ta entir nan keini phei chu helaiah chhungkhat laina nei lovin kan lo chhuk ka tih kha chuvang chuan Kohhran hi kei chu nu leh pa leh unau ang hianin ka ngai nasa lutuk a maw i khami kha kan lo haw chang a i rawngbawlna. min lo pek ang zawng zawng kha ropui ka ti lutuk a. Kohhran hmeichhia hian chanvo te min lo siam sak ve a, ih committee ah te hei OB ah te pawh min han dah ve a, ih ka buaina tur tawk hi chu a tam khawp mai a, hei pawi ka hneh lo lek lek niin ka inhria a, tin chu bakah naute hi ih kan tan ih kan enkawl turin ih Pathianin min pe ka ti a, kum riat a ni ve tawh maw? Kan lo haw khan chuan kum nga nia ka ka buaipui ve khawp mai a, ih hei hi Pathianin hnam min pek a nih vang hian uluk taka thawh hi a ngai ka ti a, ih tin ih chu bakah chuan ih a duh apiang leh mamawh apiang te tana ih tawngtai sak emaw counselling ih ti tur hian ih ka thiante nen kan in hi kan hlan a maw ih chu chu ih mi thenkhat te pawh an lo kal ve thin a ih tin chu bakah online tawngtai na te hi ka la a maw ih Ka tul ve khawp mai i hun awl hi i ka nei tlem ve lutuk a nih chu i hetia ka lan ang ai hian ti tawh mai ang. Nangmah kan kawm hma chi hianin i zirchianna kha kan lo nei ve ni chu. Khatah khan kan hriat chhuah pakhat chu tihdam rawngbawlna te hi a hma khan i hun hmasa zawkah khanin i nei thin an ti a, chu chu a dik tak tak em? Ei tihdam rawngbawlna nei ang zawnga han sawi lampang hi chu ih sawi sawi phah sawi tur chu ka nih ka ring lem lo va maw ih amaherawh chu Pathian thu thu hi nia ih Pathian hian ih a duh chuanin a ti thei a tawngtai rawngbawlna hi ih kan Lalpa chuan dah chu a dah ve khawp mai a maw? Hei rawngbawlna kha i Synod Office a kan thawh chhung pawh khanin sawmna kha kan dawng dawng nasa lutuk ve a, chuanin i kan tawngtai ho thi tawngtai ho kha kan team kha ti tawh mai ang, team hming nei ang phei chuan kan awm lo va, ka pu hi i thlarau lamah min kaihruai nasa em em a, Pu Buaia nia, Upa Buaia, Lal Buaia nia tikhanin kan i Tawngtai hi kan keng tel vek a ni kan kalna apiangah khan ih chuan ah hei hnaiteah Kolasib ih tumpuina min rawih tum phei khan chuanin tawngtaina kha a nasa lutuk a ih kan thlen in te in khat bakah khawlai zawng zawng kha hi a khat thin a nih chu kan tawngtai zo hman dawn em ni kan tia ih chuan Synod in rawngbâwl eh eh Synod Kohhran Hmeichhia Central anga min sawmna kha nia kan kal hmasak ber tum chuan maw chuanin Synod in motor min pe a kan kal a, chuan kan driver khanin kan pu te hi a han an han hrilh tawp a nih chu hei tawngtai an zo thei si lo a ih ni khat hi cham belh tir mai rawh u han ti tawp a maw ka la hre reng mai a kan senior ES khanin Chutiang chu a ni dawn ang mi? Chutiang chuan kan ti ngai si lo va, mahse ih chutiang khawpa mi mamawhtu an awm si chuanin cham mai rawh u an ti ang aw. Ih ni khat kha kan cham belh a, kan tawngtai charh chu chu pawh chuan kan la zo chuang lo va maw? Chumi hnuah chuanin min ruai nawn ve leh hial a, kan sawi kawi deuh hlek a nih chu. Kan kalna apiangah chuanin tawngtai rawngbawlna kha kan keng tel a, ih chuanin ah Lalpa thu thu ni mai, hei an lu chunga kut nghata an pumna lutuk lo dam ta vek te, ih ih kei pawh hian ka awih loh te hi tam mai, ih mahse Pathian thua avanga khatia kan han tih khanin ih Lalpan mal a lo sawm thin a ni ang. A nih leh Synod hnuaiah hianin ih dinhmun hrang hrang i chelh niin kan lo hria a, chungte chu min an sawisak diat diat la. Nia, ih khatia Pathian thu zira ih aw MTH te pawh kan zira kan kir leh khan ih hmangai kha ih ka vuan leh ka tih kha maw? Khatah khanin Kohhran hmeichhia ah khanin ka kil leh ta a ni. Assistant Coordinator kha ka nihna kha a ni ta a. Ih chu chu Assistant Coordinator ah khanin kum sangkha zakua sawmkua pali atanga kum sanghnih 12 thleng kha ih ah ka thawk a. Chu chu kum 18 ngawt a lo ni ve tawh a nih chu. Ih chuanin ih chumi zawhah chuanin. ih archive department ah ih assistant coordinator tho khanin min dah a. Ih chu chu kum sanghnih sawmpa eh thum ih May thla atanga aw ka tih palh kum 2012 May thla atanga kum 2015 chhung kha ih archive ah khanin ka awm a maw? Ih tih chumi zawh leh ah chuanin kum 2015 atanga kum 2017 thleng kha ih MSSU department ah ih coordinator khanin min kaisan tir ve a. Hemi keini ang lei ih lei ti mai la Pathian eh pastor ni lo lei eh rawngbawltu ang zingah chuanin ih coordinator kha kan thlen san theih ber a ni. Ih chutiang thleng chuan Pathian hian min dah ve niin ka hria ka lawm khawp mai a maw. Aw ih ih aw nia ih Pathian hi a ropui hi ih ka ti thin tak zet a maw. Ih tichuanin ah Coordinator aw MSSU atang khanin Synod hmangaihna inah khanin kum 2018 atang khanin Superintendent in kum 2021 thleng kum nga chhung kha min dah ve leh ta a. Chuanin kum 2022 January thla lo haw tur hi kan ni tawh a, pension tawh tur. Mahse mi kha an ruai nawn ve leh a ni chu kum khat. Eh chungte pawh chu eh Pathian hi ropui hi ka ti hle mai a maw? Eh chuan kum 2023 ah khan chuanin January thla ah khan kan lo haw ta a, rawn eh pension ve ta rawih rawih a ni. Eh chutah chuanin ih min zawhna ih Angah khan khatia ka awm chhung khanin ih chanvo chi hrang hrang kha chu ih kohhran hmeichhia ka awm chhung hianin ih kan khawih ve nual a, hun pawimawh tak tak ih khatiang kha ih kan eh tawng ve a, ih kum 18 lai mai kan awm ih kan tih kha maw? Chumi ang chhung zawng chu kum 20 sawm eh kum sang 1994 atanga ih kum 2012 chhung kha ih Central Committee ah khanin ka awm a maw? In chanvo chi hrang hrang kha ih kan chelh ve a, ih PWF ih Assistant Secretary ah khanin ih kum 1998 atanga 2000 chhung kha ih kan tang a, chuan PWF Secretary kha kum 2000 atanga 2022 tin PWF Standing Committee ah khanin 2022 atanga 2024 chhung kha kan tang a ni. PWF kha chu heng India hmarchhaka PCI ho Synod zawng zawng inzawmkhawm Kohhran hmeichhia tihna kha ni mai a maw? Tin, chumi bakah chuanin kum 1998 atanga kum 2000 chhung kha NEICCWA, North East India Christian Council of Women, ih hemi North East bika ih kohhran hrang hrang ih Presbyterian bik ania ni chin ami kha chu Presbyterian bik pawh ni tawh lo inzawmkhawm kha ih a awm leh a, ih kohhran hmeichhia pawh kan ding a, ih chutah chuan Executive Committee ah khanin ih ka awm bawk a maw? Khang kha chu kan hriatthiam dan tur chuan ih keini Presbyterian te, Baptist te, Salvation Army te ih ah ih eng nge EFCI te ah hetah Marthoma te hemi North East ah hianin Kohhran hi hrang hrang hi a tam khawp mai 30 bawr vel kan ni thin. Umm Chumi inzawmkhawm chu i khawmpui te kan nei a tikhanin rawng te kan bawl ho thin a maw? Tin, i chumi bakah chuan a All India level ah khan AICCW kha a awm leh ta a ni. I chu chu NCCI National Council of Christian Churches in India hemi hian India ram pum kha a huam a. I chutah chuan General Secretary ah hian kan kohhran mi kan Reverend te pawh an tang thin a ni. I chumi NCCI hnuaiah chuan AICCW kohhran hmeichhia kha a piang a. I Church of North India i India hmar India hmar lam zawng zawng kohhran te leh Church of South India. India chhim lam zawng zawng kohhran te, North East lam zawng zawng nichina NICC a kan tih ang zawng zawng ho ih kan za vai ni mai India ram pum kha maw ih khami inzawmkhawmah khanin Executive Committee member ah hianin ih kum 20 pahnih atanga ih kum 26 chhung kha ih tang ve bawk a maw? Ih ram pum huap hianin rawngbawlna kan khawih ho a, tin World Day of Prayer te ih kan khawvel huapin kan hmang ho a, hei keini pawhin ih tun thlahah hian World Day of Prayer ih tawngtai rual kha kan nei ve leh dawn a maw? Ih chutiang chuan ih sawi zau tur pawh tam tak a awm a, mahse hun kan nei lo a ngai ta ila. Tin chu bakah chuanin Kohhran hmeichhia kan awm chhung khanin Agape chanchinbu hi Kohhran hmeichhiain a ti chhuak a, chutah chuan editor khanin kum 21 atanga kum 20 20 thleng kha kum 12 vel a nih chu ka tang ve a maw. Tin chu bakah chuanin Synod khan Presbyterian Women Hostel hi a din a, chu chu khawpuia thingtlanga awm hmeichhia te awmna tur nei lo te tan khan hostel kha a buatsaih a ni. Si 20 dawn kha a nei ve a, chutah chuanin warden in July ni khat 2006 atanga 2013 kum sarih chhung kha min awm tir bawk a, kan hna zawng zawng i chawl chuang si lo khan i chungte chu i a ni a. Tin chu bakah Kohhran hmeichhia kan awm chhung khanin i hei Kohhran hmeichhia i tana thil lian tham deuh deuh i Kohhran hmeichhe Centenary kum zatlin lawmna te i kan kan hmang tel a, tin i Kohhran hmeichhe Golden Jubilee te maw tin Buhfai Tham Centenary tih te aw khatiang ang chi te kha i kan han hmang a kan kan hmang kim ve vek a nih chu i chungah te chuanin mawhphurhna rip tak tak te pawh kha hmun thu kan nih vangin min chelh tir ve thin a, i chung chu Pathian khawngaihna avangin tling lo tak chungin kan rawn hlen chhuak ve ang a nih chu. I aw Buhfai Tham i Centenary te pawh chu i kum zatlin te kha kan han hmang a, a ropui hle in ka hria khang te pawh kha maw. I rawngbawlna te a ropui kan ti hle mai. A ni le, Kohhranah hianin logo hrang hrang kan nei a, emblem te. Chungah chuanin sulhnu i nei nualin kan lo hria, min han sawi sau sak deuh hlek la. Nia, Ka sawi ang khanin Kohhran hmeichhia department a kan awm chhung khanin hunpui pawimawh tak tak kha i kan hmang phak ve a, a lawmawm ka ti lutuk a. I chutah chuanin Kohhran hmeichhe centenary ah khan logo i hei souvenir te siam a ngai a, khangah khanin i logo kha neih a ngai a, chu chu a buatsaihtu ah hianin kan han tang ve thin a nih chu, a ngaihtuahtu ah hian i a eng nge ni khami Kohhran hmeichhe logo a i puan chei kha kan hnena awm i peon a pasalin a thihsan sai puan kha thla kan la maw i puan tak tak kha i chuan Mizo zia tel kha i kan duh bawk sia i chuanin I hei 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 te hi a awm reng mai i hei hei hi sai puan kha a nia chuanin thlarau thianghlim tel se tih a nia hei thlarau thianghlim hi tiang hian a chhuk a cross leh kumza lanna ni bawk se an tia khatiang khanin kan buatsaih a hetah hianin upa Bilal Hmunliana ih Synod Press lama kan hotu ih te an ni a khami kha ih Computer khawihtu ni vang khanin kan va bel bul a, ih Puma hmuna te nena kan kut chhuak hi a nasa khawp mai a, Puma hmuna khan ih idea tha tak tak kha a nei bawk a tikhanin ih kan buaipui min buaipui tling tlakpui tih la ih a sual lo vang e ih chu chu ih tiang hianin ih kan han ti ta a, ih tun thleng hianin kan la hmang a, hemi ah Thu ro chhuk thlakna hi a pawl deuh a hman theih a, hemi a sen deuh hi kan ti bawk a. Chuan duh ang angin ih lehkhabu a chuang tur te a kawm background mil khanin a sen emaw a pawl emaw ang hianin a thlak theih bawk a ni. Chu chu hei souvenir ih ah pawh khanin chi hrang hrangah plate ah te no ah te tikhanin emblem kha engkimah khanin kan chhut ta zel a hei ih lehkhabu kawm thleng hian maw kan hmang ta zel a ni. Tin chu bakah chuanin ih buhfai tham centenary kha ih kan hmang tel bawk a ni tih kha kha vannei ka inti em em a. Chu chu a bul thumah pawh hianin Doctor Lalrinawmi hi ih ka fak a, ani hian thil a chhut peih em em a, UTC Bangalore ah khan Associate Professor Feminist ih department ah Professor in a awm a, ih chu chu Doctor Doctor a ni a, ih ani khanin a lo ngaihtuah khawp mai a, hei kum za kan thleng dawn tawhin a hriat a tia ti khan keimahni kha min rawn beng harh a maw? Chuan ih buhfai tham centenary pawh chu tawi zawngin sawi la ih kan buatsaih theih pa anih chu Pi Nutei Doctor Lalrinawmi zarah ka ti lo thei lo va, ih khangah pawh khanin ih souvenir ah khanin ih ah convener ah khanin min dah a. Chumi vang chuanin logo te pawh kha ngaihtuah vek kha ngai leh a, chuanin logo hi ih Buhfai Tham Centenary ah logo hi ih a mawi viau mai a, ih hemi hi ah hei hetiang hi nia maw ih heta ah buhfai Mizo nu la buhfai tham hi ih kan Zosap Rev. D. E. Jones Mizo tawng in a hming an dah sak a, Pu John-a an ti mai a. Chumi nupui chu Margaret Jones a nia, Pi John-i an ti leh mai a. Ih ani khanin a ziak a ni hemi lem hi maw, lemziak thiam a nia. Ih UK ah pawh ih lemziak thiam lawmman hi tum nga a la tawh a nih chu. Ani khanin khatia ih logo tur design kan zawn kan zawn ah khanin ih ih kan in duh chuan hmang rawh u a tia maw min pe a, a phalna thlap a hmang kan ni ta a. Tin, hetia ih Mizo puan chei arh hi buhfai tham a tira cheng sawmkua chauh ih kan hmu hmasak ber a hmuh kha cheng mak ta duai Tam tak vaibel chhia lo tling ta kum za chhunga arh chho, thang chho lantirna kha a ni ta maw? Ih chuanin hei kum sangkhazua sawm atanga sanghnih sawm, sangkhazua sawmah chuan cheng sawmkua chiah kha kan la hmu nih chu a tha man. Chuanin heta hi buhfai tham Lalpa chanpual tih hi ih buhfai tham bel bel kan design tho i design tho maw i khami kha kan bel bawk a tikhan i hei hi heng hi la khawmin i Lalhruaia chinzah tunah chuan ah fam a chang tawh a Synod Office a designer tha em em mai i khami khanin tian min siam pum sak a maw i a mawi hi kan ti khawp mai a i hei tun thleng hianin i kan la hmang ta nih chu i khat Aw kha kha i ni se Kohhran hmeichhia ah khan ni bik se maw? In hun lai han ngaihtuah chuan technology tunlai ah chuan a sang tawh ta. Enge khami logo bik design ah te pawh khanin a harsat zia chu aw tu pawn kan hria ang a. Chuan awmze nei deuh si khan ka ti khan mawi deuhin an siam chhuak thei kha in fak awm kan tia. Tin in kut chhuak te in sul hnu te chhuan lo awm leh zel tura hetia dah that thei a i in pho chhuak thei hi Ka fak em em cheu ni tih kha min lo hriat sak bawk ula aw. Aw, ni e, lawmawm lutuk. Kei pawh engmah chu kan ni lo, thiante zingah te khan kan tel ve a ni mai a maw? A hun laia kan tel kha vannei kan inti hle a ni. Hun rei zawk nei a han inkawm te pawh chak ang rual rualin hei hun tawp lam kan han hnaih dawn tawh ang a. Nangmah lamah te thlirtu leh lo ngaithlatu te han fuihna tur emaw sawi belh tur te i neih chuan aw hun kan pe lawk ang che aw. Umm nia ah sawi duh ni e sawi duh chu a awm ve nual ang a ih chung zingah chuanin ih pakhat han sawi ka duh chu maw umm eng nge ni thu awihna tih hi han sawi kan duh lawk ang kan sawi zau deuh lawk ang tiraw umm hei Pathian hianin. Ih talent chi hrang hrang kha min pe ve a nih chu ama ropuina atan chauh kan sawi ang a. Chu chu ih mi ih lam te khatiang ang ah taksa chetna lam phei hi chu ka ngaihtuahna a awm ngai lo mahse Lalpa thlarau khanin khatiang lam zawng khanin mal min sawm avang khan ih chi hrang hrang hi min pe ve a nih chu zan khat chu kan rawngbawlnaah khanin ih lam chi hi min rawn pe a ih chi 30 vel lai hi min pe a ni chu chu ah ka sawi deuh fo tawhin ka ring kan kohhranah pawh hian ah chutah chuanin chi hrang hrang zia chi hrang hrang kha min pe a Ih pat eh eng nge mi a kal dan te, mi a hawi te, ih piangsual te ah chi hrang hrang a ni mai a tawi zawngin sawi la. Ih khang ah khanin min pek zingah khan thil chi khat, thil pakhat kha a tel a, chu chu chibai bukna a nih chu. Ih chuanin min ṭhingṭhit tir a, chhim leh hmar, chhak leh thlang hawi zawng khanin ih min ṭhingṭhit tir a tihian chibai min buk tir zel a nih chu. Chutah chuanin ka pu khanin a hrilhfiahna kha a lo dawng a, ih Lalpa kan va han lawm tak e aw, kan va han lawm tak em, i mite hi, i mite hian sima inchhira i lam kan lo hawi a nih chuan ih hnam zawng zawnga ih chungnung berah ka siam ang che u i tih ang khan ih hnam chi hrang hrang kan ramah an lo kal ang a, ih kan chibai ah an an rawn buk dawn che a ni, chibai min rawn buk dawn a ni a ti a ni, i thu kan awih phawt chuan a ti nih chu. Ih chumi zia chu ih tunah hian i rawn tar lang a, kan van lawm tak em lawm thu kan hrilh kan sawi a ni a ti a maw? Ih chu chu ih Kha ṭhingṭhia chibai bukna kha i Lalpa khan min ken tir ta reng mai ni chu vawiin thleng hian min la ken tir a. Hei kan kohhranah pawh lamtual ka luh phawt chuanin i chibai bukna kha min pek tir ngei ngei a nih chu. I tunah phei hian chuanin i hetia Ṭhingṭhi ni lo hianin ka ke hi phet a, lu a lei si a, ih vawi thum zel chibai buk chhim leh hmarchhak leh thlang hawi zawng hianin min la tih tir ngar ngar a, lamtual ka luh ngam phawt chuan ih chuan ih Vawi khat kha a tawk a, tum khat inkhawm ah maw? Chawhnu inkhawm angah te, zan inkhawm ah te lut leh ila a ngai bawkin chibai bukna kha min tih tir leh a, lenkhawmna ah kal ila ih lamtual ka luh chuan min min tih tir leh ngei ngei a ni. Kha kha ih mite mi zawng zawng hi Lalpa hian a thuawih tur hianin a sawm reng a ni, min la sawm reng a ni tih hi ih ah a la lan tir reng hi a ropui ka ti em em a, ih kan ram leh kan hnam damna tur chu sum leh pai leh politics lamah pawh a awm vek lo, mahse Pathian thu kan awihnaah hian a innghat tlat a ni, ih chu chu Lalpa hianin chawi nun a duh a, ih Chuan ah thuawihna tiin sermon pawh mi pek phah hial a maw? Chu chu ah chhungkua pawh ih kohhran pawh ih ah kan ram mipui tute pawh ih tan hianin Lalpa hian ah a thu kan awih phawt chuan Deuteronomy bung 28 chang khat atanga a tawp thleng ih thuawih mite chanpual kha min la pe reng duh a ni tih hi ih a ni a, ih a Lalpa hian a mite hi ih a thu awih turin min sawm tak zet a ni tih hi ih a puan chhuah hi ih a la ngai em em a. Aw chu chu ih a lo hetia kan inkawmna lo hria a te chuanin min lo ngaihthlak sakin tih tak zeta kan thlen china tanga ih a thu awih tura ih tan la zel turin ih kan induhsak a ih kan insawm a ni. Mihring lama han ngaihtuah chuanin hei hna tha tak tak i nei thei reng a nia i degree te ngaihtuahin mahse Pathian rawng i bawlna ah Pathianin hna ropui tak a pe che niin kan hria a. Tunah nama pension tawh mah la Ih inchhungkua ah leh khawtlang kohhran ah te pawh i rawngbawlna Lalpan malsawm zel che rawh se. Ka lawm e. Thirtu zawng zawng te in lo hlawkpui ngei kan beisei a, Kristian Thalai Pawl Vairengte chhim veng kan rawngbawlna kawngah te i mi chawi awm nan he video hi min lo like la sak ula, min lo subscribe sak bawk ula kan duh e. Inzavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se, Mungchau le.